Mây thai phá pa chal de nga bung som pathum na ngai thak chun zom le nga lang o pasal tha kai ka pate po kal zelin ral aw ngo pui chu an nei ve ta hle mai tlang lian wal rual sul je kal zel an ne boka asot po an sot view reng ani tlang sang de uzual tlang chip te chau ni tlaturin a chun sen phu to tia chuan chal de nga te zan hun man na lai kha anin pal thleng ve ta der mai kei ka pachu hoi kwal zung zung in buk zarna sul nu a mu ho lo chu mak ati hle ani helai hmuna tlang lian ho sul alan dan atang hi chuan helai hmuna nge hian zan an riak ti alang reng mai si a kan tlang lian wal ho chu buk sual lovin zan hun an mangani nge don hi helai hmuna tang hian an omna po a hla vio lo thei tlat to mai thom dim de uhlekin helai hmuna hian zan ha cholila hei khuala thim chi lo boka zan lama to tur thing te athanin formula walupa than du anen hi chuan kan nu hi a thei chin chin kan va bi zui le anga athanin zan khat ria theina der tur khan buk in lo don nia pasal tha kai ka pachuan anti a si puiwal te po chu che zui sang sang lomin zofa te nuna tlom ngai na chom nung mek tu an ni boka buk po hi an sual rei ho lovang le ni po atladon suar to ti a chuan kai ka pale thandu achu ngoril lampana liam dun le in tlang lian wal rual te sul po thup ni hek lo le alang chiang boka an bi sot zung zung kher mai chal de nga po tlang lian wal rual ten sakhi chek hop achak omzia an soile thina wang chuan chu ral aw ngo pui thim deuh khup to maya chuan thom dim te chuan sakhi ka tur zongin avai kual thau thawa ama loka ngo thing sang zet lian pui mai chu pan phei chatin chu ngo thing lian mar tha em nge nga ding chuan thom angai thata wanga reilu tuk lawa chuan thom po chu a hreta ngei mai ma se thom hriat chu sakhi thom ani ho lo ti chu a chiang hle a chu a thom hriat chu ri chat lawa arik deuh suat awang chuan savom ngei ani le ringin ngothing marzet phena chuan atol lut le ta zoka chal de nga chuan thom chungai changwang wangin ngo chung ani awanga thim deuh rui to maya chuan arin lo le bei sei lo lutukin trong thom aron chuak ta tlat mai tu te tak chu ni ang mo chal de nga chuan tiru nau nawin ngoi reng chuan alo bi taran mai le kai ka pachuan kan kirsan le hri phot mai don em niang zan thima chuan chet a har fu don maya mai cherla chu han chithlu chi ani der mai si lowa naktip lama chuan kan hubbar thawin arin oma hlataka chuan an om to ho lowang an ti chuan thandu a chuan pasal tha I thu ni ro se lo ti ve in chu an kam thla aru ka lo ngai hiu tu chal dengan an hriat chuan nersak sakin min hup tuma min ron pan tu te mo in ni a min hubbar theingu tangema chu ti sapin chung an ma ni ron bi ru tu te kir le ta chu abi le zui ve ta thunga keika pate po chuan an dai chin chu a him view ni a an hriat ta ka chuan tlema an ma ni po in thla da hretin an ti po chal denga tan chon hriat anuam ta hle mai keika pa chuan kholam lu chu tu te chu chefu takang mole kho chung bo ruak han thlir kha chuan bel chung sa an ni in ka tia tuna chuan si puilam an pan le tu tura ngai la kei ni po kan che thuai atul don ani thandu chalde nga in ti hi eng ang mi nge mo ani reng le keika pachuan an ti a pasal tha chalde nga hi akum bi po ala tam lo khop mai kan soita kan khan mai thai fa pa ni in kho chung ta na nok sak zong a chet fo thina wangin
khua atanga no chu hial ani a ti chuan hun alokal zela khua a ron kir le in ama la chu kan lo hre ho to lo hi alo ni a khual pang zin satlianga khua a ron dai lutin aril rufing vervek tak chuan kho chung pathen khat minin tuna nek lian a hi tlang lian lalfa pa ani a apa kan lalpa chalne ka hi chung athurual puite nen chuan vo betin keini hi kan tlan chuak theita lo zo kani hi anti a an thu soi aru ka lo ngai tharu khiu tu chaldenga chu phok deuh hra hra in tlang lian kho chung lampo a him ho lo ani mo ti in si puiwal rualte mai pui che eng pup alang thei to ti a chuan ding chatin thandu loin ring rengang che ti sapin man mo atul hle ti ria in an buk lam chu achak thei ang perapanin aliam zui ta para buk wat hel le chuan an buk tuala mai pui che aya lo thu khom tlang lian wal te chuan chal denga chu a hlo tlin nge ringa beise na lian tak ne na lo thlir thup lomin ma se chal denga che zia chu adang lam antiin amak anti hle mai chal denga chu buk chunga chuan lut ngal na lin wal upa le thang irapo chuan an ron zui lut ve thu ya wal upa chuan chal denga ache zia chu mak ti taka thirin denga hun ton thalo tak tong melria ka kan mu che chule lo ti thua in thang irange po chuan a hriat chian em thin chal denga che dan chu mak ati ani wal upa rang taka khua kan pan thu ai atu le tuna hian kho chung lam chuan run an tok me kani he kan om lango chunga nge po hian mi thahnem takin min ron zuin heng min ron zui tu te zinga hian wal upa thandu nge po kha atelani chaldengan anti chuan wal upa le thang ira chu mengko kin thandu obok mo wal upa tlang khu ma chuan anti sapa pon lama an thil soi lo hre rei ruai wal rualte lampana wal upa chu chuak thua in wal rualte u tu ma phok leng hau lo ula kan tum lo dana kan khosak atul thut donin lang tlat mai tuna hian kan tlang lian khua nge chu ral kut tuarin hun an mang meka kan mangai kan nu le pa tele kan u le nau te hian eng tin nge hun an man mek ti a hriat ta ho lo mai he kan tuan na ngo nge po hian min hup nge tuma min ron ve mek tu an omani hun rei liam tir ho lova kan che chua thuai atul done an ti chuan wal rual te chu ding suau win an thu hriat chuan a thong na hlom kher mai chaldenga chuan kamron thla ve thuain tuna hian helai ngo kan dai lua kan zan hun man na masa zo ka khan min ron zui tu te hian zan hun an mang ve meka an ni sokan me mi phot an tul don ani muang chang lova kan che chua chuan thim trin ma in chet kan le man in narin oma tuna hian in siam sang sangila tlang lian khotan in che chuak donang le an ti chuan man mo taka in siam zui sang sangin an pai ma hlom kher mai wal rualte po chu thinrim taka in so lomin thinrim na pai tun wal rualte chu an che chuak tran ta ngo chung la chu athim em mai si a chaldenga chuan ma hruain mai cher chit na chi ni hek lo le thim thama chuan in kai chong zelin a thai anga chak chuan an kal tapar par mai ngo chung hi a thel that ma wangin che chual tum ho lova che chuak an ni boka mai cher po hi an chidu lem lovani chol ho lova kal wang an ni boka khuan masa chu a khuang to mai om mange ti vela chuan si pui ho mai che rem rup to po chu an mu thei ta chaldenga te ho po
a khom thei ang bera dingin chalde nga chu thom dim ti hriat takaron tong chuakin wal upa le thang iranen hian buk so lu kan vatumanga an silai kol ang khom kan vatum don ani heta tang hian minlo thli ran ula minlo beile tho tum an omani vai chuan chengrang choi lovin inron bo huk don nia kan chengrang kol ve tu te pani po khan in hriamo ti sap sapin thom dim thei ang ber chuan buk chu an pan pheita si puiwal rol te chu an mut tui wang lai tak alo ni aniang chu nar ku khlomin mang che fe po an tam ve kher mai chalde nga te chuan buk chung thim mup mai chu dim te dap kwalin silai an tun khom chu an dap fu ta hlau mai si pui khua te hian tlang lian khowal rual te hi an hup ngei dona an in hriata wangin an in loin thla da ve hle hi alo ni a chalde nga te chuan an silai chu put chua sak vekin tlang lian wal te a silai hum thei oma an rin chu an sem kual ta vek mai le silai hi fungruk lai si pui lam te hian lo kolin chalde nga chuan wal rual te chu buk hual tur chuan an hril zuya wal upa tlang khu male thang iranen chuan buk lam bok chu pan phei le in thang ira chuan mei pui rem rup to chu vur bel luin a chem wam le ta hum mai le mei po chu al eng luin bua te u tho in haye hei tlang lian wal ten kan nga kareng chewania chalde nga chuan ati ta lau mai le buk chung lama tang chuan thom ron chuak zui thuain buk chung lama mi te po chu kai tho ngai om hau lovin an tho suo mai kai ka pa o nge chuan tlang lian ruk mang ho chuan kan silai min ruk sak vek ani hi naw te u bo zuyang le tia au tuarin buga tang chuan aron tlan chuak ta zok mai ma se buk tuala mi pathum chau an mule si chu ding chatin chalde nga chulo nui varin pasal tha i har chiang meu mo tuna hian tlang lian khua te hian kan hual bet vek to chewa tu man a thlak taka che tho tum ho suang cheu ho te hei mai hiron ai ve te soidun tur kan nei an ti chuan tham lo taka ron tong khum tu rol thar chuak lot ni om tak lo nui var le nga chu kai ka pa chuan sa zot mai adu ti a hria reng mai ma se hual be vek an ni chu aring si a tuna hian in tlang lian khua ve chu mai va pa achang to nge yang le nang ni nge po kha kan chimi thak don chewani kai ka pa chuan lo ti le tu nin che tero alangot ngam big der si lo puwa pasal tha tuan fum zet kai sa ta kha i hriang chumo kha pa kha kan kut tuara anun che zet thi pui ani kha chalde ngan an ti chuan kai ka pa chu tre thotin chalde nga chu aron pan phei ta mai ma se thang ira chuan mai pui che zinga mi thing ban chen vel ling huam mai chu pot dok zokin kai ka pa chu adeng trek ta chuai mai le kai ka pa o ma ta chuan mai ling a bet vu a thang ira chuan ta khan ding ron ti zui tuarin si pui wal rual te po chu che chuak mai thei tur chuan buk tuala chuan an ron ding chuak thap to loma pasal tha kai ka pa chuan thin rim zathian na wale khatiami in ring lo lai vo beta kan chunga che tho lo khan kan in ma chon do em ni tunge mai thai fa pa chal denga in ti chu min han ma chon sela kai ka pa chuan ati vin le ta tuar mai chal denga po chu ding zokin puwa kei hi chal denga chu kani naw te u che tho tum an omani vai chuan lo sai thal mi ru o chal denga chuan ti in kaisa ta kha keima kut tuar zo kanun chan ani kha thang ira chuan haron ti ve tuarin chal deng keima zokin o aron ti suya
chalde nga chuan thang ira chu lo ke khum zawin thang ir nang chuan valupa than du ange iso nun dan moi hanjer tir te khai hei chu kachan ani an ti chuan thang ira chu akuta za hle ti a riat khop mai ma se chalde nga le keika pa chu anin ma chon chu ani der to mai si a than du a chu hoi kual ruain tlan chhuah na chu mu fu se tlan chhuah mai du mel hi apua ma se silai ko dotin atin reng ti a hai hau bik si lova chalde nga chuan in pasal tha keisa ta ang mai khan ilu I chan ve nge don ani hi tianui sakin keika pathin rim lutuk chu mai enga chuan aling hlur hian a hriat thaya keika pa chu rum ngutin achem avei chuak tanta chuan rana po anin thlau hle ti hriat tak hian keika pa chem ron vei phele zok thin chu chalde nga chuan ol samte te lo bum zovin achem phek zong chuan a hem le zot thina keika pathin rim top khok chuan thapui chuin aron pole ta ma se keika pa hi athin rim luat na chuan thununin ache amu mal theilo kher mai chalde nga chem om zanei tak takaron phele zau thin chuan keika pa chu avun pui chat tok leka mun tina chuan tai kak le hok thinin keika pa chu ama thi sen nge chuan a bual nal nuai to a chalde nga la chu nui sang rengin puwa itha wa thum ma em memole ron tile zawin thamlo taka chei vel tu ma a hian keika pa hi atang ul ni berina lang nazeta chalde ga sa tuma keika pa kudron phele zuai chu chalde nga chuan achem hriam zet chu lo do zawin keika pa kiu bor taka chuan aban bul lam le mor lam chu a in then chiang ta kher mai keika pa chuan aban toite thi sen chik le thot thin chu lek vu in na ati hle niang chu keika pa chu atre zui ruaya ma se chalde nga chem phezok chuan keika pa ngong chu fu ri no chakin keika pa lu chu mai an che en lu na lam hoi chuan alum zui ta tup mai thang ira chuan keika pa lu chu lo char nulin iwa mel chebok ve mole ti pa chuan keika pa lu chu kuk fokin maya chuan a thelu zui ta mi mai le si pui lam walte le tlang lian lam walte po chuan chalde nga le thang ira che dan chu rap thak an ti in si pui walte phei chuan an hlau ta kher mai thang ira chu ron vir chuak ve vutin walupa thandu a hoi kual ruai reng chu aron kok ta vu mai le local ro le heile chen min mu duwa min ron zong tu chu loin fiam ve lekang miang nui hui chung chuan thang ira chuan an ti a tlang lian wal silai hum te po chuan an silai la thavek to in an ma a in bai me te chu mu nom ti taka thlir ve top plomin si pui wal te hian tlang lian wal te silain atin to ho lo ti hria chu ni se an tlan dar huk du nge yang le ma se tlang lian wal te hi thim zinga tombo vek an ni awangin an sin an hre theider boxi lova than du apo chuan thang iranen chuan an min ma chon angai don tho ti hria in phur lo zet chuan aron pen chuak ve ta zula thang ira ero in akut chuan lo hui vutin an in din mun a in thlau ngal te asin thang ira chu kuk ruin a chem hlai pui mai chu than du a thoi thuak chuan a vei ta fur mai le than du a chu zam lu ta wanga khur de hlukin a chem po chu han vei chuak ve bok ma se om zia anei te chiam lo ani mel thang ira chem chu dong zui chorin buk tuala chuan a thal zui ta reng mai le thang ira chuan kham lo ti hriat tak hian tunge lo chhuale don cheule tlema in fiam pui tham deuh kha
ron pen chuak to ula o ti lungin ama la chu a hoi vul le nga la wal upa tlang khu ma chu ron ding chuak ve thua in le si puir bal rual te u kan khua tlang lian bai tura chet in lak dan hi han soi chiang te u le in soi lo vai chuan in va in kan chimi vek don chewani ron ti in si pui wal zinga kumbi tam mel ber to chu ron trong chuak ve thua in tlang lian wal te u kan tlome keini si pui wal te hi mun hia in thenin kho chung lam an ma a keini hi pasal tha kai ka pa hovin helam ma in thang ti kan ria tian kan ron thok chuak zui ve ani e khonga in minnun ram ula tlang lian lam hoi hian ke kan ron pen to ho lawang aron ti ta walu pa tlang khu ma chuan denga phubala tur kan zu tam mai long mo an ti chuan le in chem choi ula heng miduk dak lo ho hi nung chang han hril te ule chal denga chuan lo ti ve in nun chan zir mek wal rual te chu ri hukin mi hring na tur thom chuak zui thotin sa fu ti hriat taka ti sa rinau le chak thin po chu hriat anuam lo zok kher mai thimachi na khua en fel meu chuan chulai muna chuan thi sen luang ngiai nguain si pui wal te po tha han tho zui thei tu ma om to lovin tlang lian ma te wal te ma a chuan an thal ta vek hlom mai ani chutia si pui wal rual te tlang lian wal te ma a an tluk tak veka chuan tlang lian wal te chuan man mo taka kholam pan zui le wangin kho chung lam an ngai tu na anasa boka achak po an chak pur khop mai si pui wal rual te po mai chia hlir mai chom an ne boka rin ai takin kara an thang da rei dei mai pasal tha rum vunga hi pasal tha ril rupu alo ni ve kher boka dar pui te po an kongkal na chaw tong khong ti mai lo chu har sat na em tok lovin an tluang phian mai ma se an ril runat na in a chia na boka chu chuan an taksa a ngong na satak na in an mel apor fap loma nek liana ero in dar pui chu chan nge tumin apa dung thulin suang tu na ver ther zetin alu na sa in pasal tha rum vunga nge po chu aruk tak chuan a hoto kher mai tuna chuan si puiram wal chung po in dailut thuk le to in khua po an nei ta hle mai chal deng ate ho po man mo taka kal an ne boka tlang lian khua po an ral thir thei ta e ma se tlang lian khua chu alan dan maya chuan bai sei na sang tak chu nei chi ani mel ta tlat lo tlang lian kho chung in mu tur om mu mal to ho lo te mun then khat la ya thing mut khule vung thin te an han mu meu chuan tlang lian wal rual te thin rim na chu a so sangin tlang lian wal rual te thin rim na hi si pui khua te hian lo dol zo takang mole tlang lian wal rual ten an wang khua an han dai lu meu chuan soi tur awang an ti hlom kher mai in ding mu tur om mu mal lova kho chung lo ruak huai mai te mel hlim tak puwa lo chon thin tu an mangai te mel mu tur om ta ho lo mai te chu hriat thiam har an vati te reng em tuna hian si pui lam panin kan liam zui nga langa he kan wang khua ngei le kan mangai te chunga kut lek tu te hi ana thei ang berin kan ru let nge turani ang chal dengan an ti chuan wal rual te po chu phu suwa win si pui lam hoi chuan an liam zui le ta thloi mai le ro pui du lu ta wanga in run na te mitlem te ril ru koi soi an putlat china wanga khua le khua ram le ram in mel mak na te hian poi soi ho lo thi sen aluan tir fo thina sum le pa in alai thei ho lo mi hring nun na te thi sen hlutak luang thin te hi keini mi hring te hian
aman kan rul zo don em ni engram po ni se engchi po ni se pathian in du taka asiam hring fa te kan ni si a kan om na tur le chen na tura pathian in min pe ka hian lung oi taka om ve mai tur ani tlang lian wal rual te po tong zai chat thei tu ma om ho lovin ngui moi chuan kal zui thluai in an hun ton zet chuan adeng na hle lomani si pui lal chong khu ma chuan tlang lian nula rual te salatan an pasal tha ten an ron hon chu zolbu ka no khom vekin apasal tha kai ka pate ron kir huna chung an salman te chunga ro rel na mu mal zok nei tur chuan thutluk na asiama tlang lian lal nu dar thiangi le dar pui ero lal in lama kol thungin rin ai tak chuan si pui lal chong khu ma chu alo hoi hom dai mai le nga la kara zan khat an thang nu chuan atuk lai ni tlak don suar to a chuan si pui khuo po chalde nga te chuan an nei ve ta kher mai chalde nga chuan kho chung bi fi ma sak zet chu tha ati awangin si pui khuo te hian ral veng po an in da nge aringa mun rem chang lai langsar lo lai tak nia an rina chuan om mun khuarin si pui khuo chu bi fi ma sak phot an tum ta ani khuo athim deuh chul to tia chuan chalde nga le thang ira wal upa te bok chu kholama in zui chuak le in chalde nga ril ruwa tak phei chuan si pui khuwa hi chimi ve thak atum hle a wal upa tlang khu mange po hi tun tum chu athin rim na an sa in atong kam tin mai chuan rem na lam a hoi hau lo mai an rin lok ang nge chuan ral veng po chu an lo in da nual mai ma se si pui khuwa te hian ne na changsaria ka an in ngai dewa wangin an ral veng te po hi an in thla da in an phim khur viau lo ni na langa si pui kholung do a chuan mai pui chep hluin an sal nu la ho chu chan ve nge an du thu te soin chung ral veng ho te chu an nui le dar thina chal deng ate chuan chung ral veng ho chu thom dim te a helin buaina tok ho lo chuan an pel thei ta hlo mai kho chung lama chuan in zui lut thua in mi in hnuai le kom kar bel zelin muang chang chuan lal mual lam pan chuan an ron chho ve hret zela ma se zolbuk ni om tak zon an thlen chuan ding thap hlomin kot tuala mai pui in chep lua te wal rual thanem tak lo thua lo ni thum le huk thin an han mu te chuan eng tak chu ni ti hlomang mo ti chuan an in zor ru sap loma ral aw ngo a khan mi thanem tak an tuk zal to khani a hetiang zat wal rual si pui khua a mu tur an la om hi chaldeng a chuan makti zok hle in kholian tak zong an ni nge don hi atiru nawa chaldeng aten chung zolbuk kota wal rual ho ti an han ngai thak chian deuh nu chuan tlang lian nula ho chin po chu an hre thei ta ruak mai nek lian ange po chu lo ti zu in hun reilo te liam ta a kho khata an chen pui apa lal na wang khua nge ya cheng nula te chu viam thu tho nan mangin si pui wal rual te po chu nek lian la kam thla awang chuan nui thum lua in nek lian a kam thla dan le khosak dan chuan chal denga walu pa le thang ira thin chu a vit na zok hle aniang chu an tom na huna chuan in hum ru tral hlomin che chuang hal mai po chu an chak te asin chal denga chuan an nula ho chu a hu hawa khung khom an ni ti a hriat chuan lom ru ang reng hle in hei hian an chet po ati ziom viau ring nge ani walu pa tlang khu ma chuan denga kirle photila thim tin ma nge ya si pui khu hi kan lu khung a that karinge ti sapin chal denga le thang irangai dan po chu alo ni ve chi renga
lung do a wal rual ral veng te lo la ti lei te chu hel thale in boina tok ho lo chuan an thian te chu chal denga te chuan an po le theita walu pa chuan chal denga chu an che zui dan tura ruam man na siam tura ati de utlat awangin wal rual an ma ni lo ngai chang reng tu te ma a chuan chal denga chu ading le tange nge e si pui khua te hian lung do a ral veng an in da a khitaral veng om te khi an that nem vio lo awangin an ni khi thom chu ho lo tura kan da that ma sak phot an tul don ani tu man chengrang la au tir ri lo tur ani a si pui khua khian silai fung po atam to don ho lova chu wangin tlang lian nu la te mun hi ma kan suan chu ma chuan thom chu lo thei ang berin chet kan ngai ani mi som thum bor velin zolbuk kan bayanga abak zong te hian lal in kan bitum thung don ani zolbuka kian kan nula ho te an khung kho ma wangin kan nula te sahim na kan ngai tu ma sak ber atul dona lal in lu khung tu ten lal chung kwa te kan thunun thei huna zolbuk lam kan ron pan puyanga zolbuk veng tu ten lal in lam lu chil tu te min mu a an phet buai lai takin zolbuk lam kal te hian in ron bo zui don ani lal in lam hi ka hovin kan che chuakanga zolbuk lama hian wal upa tlang khu male thang irate ho na in kan che chuak thung don ani chaldenga nan ti chuan wal rual te chu thaza ti hria taka lo bung hat ngat hlomin le muang chang in che chuak don ang o chaldenga chuan an ti zui le a tlang lian wal rual te chu han zimar tal hlomin si pui khua te chimi vek tur chuan an che chuak don ta e ole hei bung som pathum na alo top le taringot maya a top lak lo ang reng khop mai tun tum chu le peka thui zokin ronda kan tumanga ngai thatu zong te kar thar chibai kan buk vek chewa tin kan video te min lo like min lo share sak theu turin le min lo subscribe zel tur point kan som chewa ni e in zawa in mang thale vek ule